pui local song song te kan chairman te chairman LMC te le kan vice president te le EOB te tin kan party swai to song song te atharin chiboi kan bu ve chewani hei tun la chu hunin min dai lo hle moya dailama hian kalu hian na tluk tluka na chok na ka ya zana hian dar thuma te dar li te kamua zinga hian lo thei lovin kan han tho ve le shama teng chon hun kan hmang tluana voin po hi thu sei tur tam tak karel ruwa amaro chu ka thu sei du zong zong he ka collect man lowa chu ba chon voina hian thuril le thro pui tak khan sei tur po ka the chuang lowa tin assembly in board sai na session kan nei do na assembly session chuta chon in board sai na tam tak kal puyang aya wangin voina po hian ni zan te pon program dang sang a oma ko thana kan rong bol na te a oma chuang chu kan thau thathiang lowa kan thau thathiang lo mai ni lovin kan thei zona la kan mo phurna chuan ama aya rinom le thazo ka kan ti hi atul tho thowa chu kan ti tu ani boka chu wang chuan voina hian in ma ron din po hi lelama chuan ka in thafung ka chak veu rualin kan thu sei tur te ro pui tak in bei sei mai theya amaro chu thil ro pui tak kha sei tur om chuang lowa amaro chu kan in than chung changa tele Long Southern Headquarters te ZPM kan kalphum shim shima hian mason zel tur kan ni na konga hian to ken zinga kong sang sanga thu sei tur te po ril ruwa om ve a chung te chu ril ruwa chonan langa chung chu kanan tar lang don ani voina hian local council le village council kan in than huwa kan chung in khom masaber ani a nia ka be seina chuan local council tele VC than tharte engoma za drum thu ther ve tura kangaya nima sela voina hian angai te ti bayang boka kha kan lo kala nima sela mai ro chu kan som thretin ka sia kan ma son na kong ero hi achak lo hle moya chulai konga chuan ma kan lak thu zel te po ngai to na seng thar ta ila a thain ke sia mishinga lang thei rungot ni lo hian chungril lama a in mut thi angai thin ani chuwang chon voina hian chung te chungai to na seng ta ila thain ke sia ti chuan local council kan than tharte le village council kan than tharte voina hian ami mal tak poin southern headquarters sang poin lompuina kan han lana voina hian tuna kan chairman ina soyang khan kan theyang toka kan than tin te hi kan lom puya chuti role ro chuan ring ve talo chumi zinga tel ve talo mi angoma zat 40% velte anoma chuang te chu voina hian kan tor puya hun local sel tura pathian ina hun na le zoram ta na that na tur kong muthiama zo zel turin du sakna kanin lana chuti rola ro chuan kan kalkhong tur kan zo tur kan ni phung tur he mit le beng le ngai to na nen chu mai po ni lovin mi thuak manga kan ngai to fo hi atrole me mani ti hi voina hian kan ngai to thar te po atulin ka sia chu ril ro ama kan tar lang zok ani ti chuan ZPM hi kan sarkar voi khatna ania ti chuan sarkar ma salama MLA pariat vel kan nei ve a nima sela thina wangtein MLA kan nei te kan hlo thena chuti ang chuan ma kan hun kal to khan kan lo ni phung ania sani sam ni pathum general election
pathian in le Mizoram mi puin hun tha min pe a sarkar na chu kan chunga kan kowa nga in alom ve ta a chuta chong kan ho tu ten thei to pin kan thu pui ang taka kal tumin voin thleng hian ma kan lamek ani chu bi chung chuan in than hei tum ni tum thum te chu kan han face ve ta a long trai a VC le LADC member kan thanga sin lunga kan in thanga tiang chuan ton tuma hian local council le village council te ADC ti lawa chuan kan han in thanga chung ang chu tuna kan sarkar nuwa in than kan machon ania kan result chim hi result orientation anga kan ngai to chuan sarkar hasa tele hun kal to ate khan rin puk puk ang chi te rik do puk puk ang chi te lak do puk puk ang chi kha kan nei lem lo kan nei lo na chan hi thil tam tak omin karinga amaro chu voina hian ton tuma kan chakna shim shim po hi adu om tok ve shim shim mai ni kan chan to ka kan lungoi po hi atul khop in ka hia voina hian unit le block te kan party foi tu te in mo pu tur tam tak kan chak lo na omanga ni ma sela voina hian kan chakna hi atam zo kan ni chung hi chuan 60% kan pel hi chuan 50% kan pel hi chuan alungoi thakin ka hria kan chakna hi dum tokin ka hria ani ZPM party ten thiang lim takin campaign kan neya voina kan tar lan du em chu ruling party kan dia headquarters district headquarters thawa hian campaign fund te chu kan nei ve to don lom ni tinaril ru mi tham tak chuan kan nei anga chunga chuan kan VCLC campaign na te po sum duang tok man tur kan nei ve tong chu tinaril ru te po ong mai thea voina hian local te ma kan sei du chu tuna lunglei district chunga pe chuan local council le village council kan man tur kan in than na tura hian sung kan man tur kan tho khom alangai thoni kan tho khom ngai na chan hi thil tam tak oma abul bera chuan ZPM party chuan mumal takin thil kan kalpuya poisa hi aron thok lut rungat lo headquarter hian sum hi aron om chur chur rigot lowa diktaka akal dom chuan development reng hi slow process ni muang tein aron kal tlang phui khoi amo in mun lei lian pui leite veng thet kata in sarup rup te chu kan han chui hian engomo wang alo ni deuh zel ani officer na thok lian tak tak po an pension nuwa in satha thei manglo tam tak kan thria chuti ang chu kan din mun ani voina hian chutiang thiang lim tak kara chuan thiang lim takin ke ni pon ma kan la kan thu puin nga na pathian lalram thleng turin voina hian kan fe chuak sap sapa chu pathian lalram thleng tura ro chuan voina hian in pathian lalram chu in ti thleng thei na nge ti zong in aver therna ril ru chuan min rot zot mai theya nema sela he soram politics a hian pathian ram thleng tak tak tur chuan tha kan tho hle langai ni ti hi in mu thiam ve karingani chuta chuan voina hian he muna rong bol na hi
helai hen thu thuang ringota kal kan tum chuan kan fail shim effort kan pe ka ngai ni thei kan thei angam kan pe ka ngai ni ti hi achiang le in ka sia chumia chuan keini hi kan al to chuan midang kan al zel tura kan in buat sai hi angai ve ni achang chuan movie an sayang hian tarlan ang hian film aten chang thina Chinese film chuan lak lei mishing khan mishinga khoi piang khat lak lei a chang zela lak lei mishing khan ni zel moya chuti a ol sam tu chu han ni ve thei sela o zoram mi pui kan eng fur to turan ti te ka mi thla mai moya he kan en na hi ialo kan ni na hi khoya eng ve zel thei ani ringot lo ni chu wang chuan chhungri la kan kal hi athul em a tin voina hian ZPM ni phung chu tona kan in thana hian alang chiang viau lo mo ti hi karil ro omani a che zong om theya tha zong om theya chuta chuan ZPM chu kan party array lowa inform chop kan ni na hi engom chena chuan alang ani tuna po local council kan hanin thlang dona village council kan hanin thlang dona chuta chuan kan buai em MLA in kan bial chung kan buai em chu candidate tur ni candidate tur hi kan buai em a ta chuan mitha thlan chua kan du sia chuti la ya chuan a om sa te michia kan in tilo nima sela mithiam milak tlak khotlanga chuti ang chu kanin da chho ve hi frank takin angai changa chunga chuan in dai lo na chen tam tak kan la nei ni chu kan no pan na ania no pang chu ani phung kan thia puitlin lo na tam tak kum lama ani lova helai hian upatak tak kan tam nima sela ZPM kum anga kan ngai to hian kum no pangte kan ni na hi tun tuma po hian tam taka alang ani chuta chuan in lom khom chop kan ni na te in sual mum bel ke ram khom tia mina min sei na te party dang ina min sei na te hi atak tak ani ti hi asiat em a nima sela voina hian he flek eng noya hian he in ram khom hi ngit takin kan lakal pui zel ani chuti ro chuan kan chief minister pulal duama kai soina noya hian ngit takin he sarkar hi kan kal zel don ani tun tuma po hian hei tun naktip loka hian assembly session kan chan dona kan thei angin keini ho chuan session te po lo thir tai la zoram kal phung hi enge lia kan sarkar ha sale tun hi enge kan khai thin na tu ti lai te po hi lo ngai to ula ka du le moya chu kan ngen cheu ni ti chuan local council le village council kan in thlanna hian chak kan tu ngor ani lova voina hian he kan thim kan thu pui pathian lal ram thlen tir hi thei tok ang chon kan tum ve ni nima sela kaushan kan ni lova party kan ne wangin chu ang zong kan du na chu a thleng thei vek chuang lo nima sela chumi ti che thei tur ro chuan kan el pui te ro chu an man le boya kan ti lo thlengin min beya chuti rol chuan melma te po hi an melma nia an soi chuan an tang rol thei khop mai ti hi alangin ke sia mun tam taka tran rol na wangin keini po ne na kan chan lo na tam taka oma chero chu
ZPM hian kan huthiam lo deuh chuan alang ani chuang te chu lo thlengang ti ngai na po hi shalovin mun tam taka chuan kan campaign da chuang chu alo thleng le sia chuwang chuanin kan chan lo khana hian kanin ti siak na hi an ni chu an lo tla na ta chuan ani mo kan ti ro chuan kan lo tlai ani chuwang chuan voina hian kan baba khun lo tura theitop chua zel turin voina lungrol pui lo kalte kan gen du ani chuti rol chuan pathian in mihring a siam a suala kan tluk nuwa hian kati fo thin mihring pa ngai hi kan ni phung sim sim hi tuna ini phung kan ni phung sim sim hi second generation ang kan nia pathian thu taka chuan first generation chu suala tluk ma khania second generation oma chuta chuan kan ni phung tam tak hi lo to ni hetia kan om sim sim po hi thil siat lo le fel lo hi tam tak om sa sim sima kan ngai to na sim sim po hi fel lo tam tak oma chu ngai to na tang chuan chu fel lo ngai to na tang chuan action in fel lo aron lam chok thin ani chu mi sing ni phung ania chuta ui thei thil zu le jackstein in chiu lu phei hi chuan he thuak second generation suala wanga niam to taka om hi eng ti hian hian that thei te lu la har fima om po hian eng ma ani lo chung hian voina hian ka ngai to thina chuwang chuanin mihring ni phung sim sim hi ti zong po hian ngai to ila ka ani chuti rol chuan chuan a kental chu ruling tree che karon keng chok ya voina hian ruling tree hi adang lam chuang lo re mun tam taka chu ruling tree chuan min mong ve thowa a chan chu ka soi tong kha second generation mihring te kan nia chuan hemi chunga hian kha ong vek ni ka soi china bizo hi ta chu kan ta pui thei khop maya politics a phei chuan lom hi kan lom pui lei thei lawa politics lawa ko ni tho thanom ten fits tharam ne ya a thanom no chu tu mak ngai ni mo compensation an la an ram ai tia velina mo pakhatin noi somli pathuma la pakhatin noi somthum pariat la ta chuan noi somthum pariat la kha a ram le lam thanom a thira noi somli chuanga la ka bang khan an na ngoi mai chuti ang chu kan ni noi somli don kha akuta aron om thowa ni ma sela a thenomin ai na sa ala ka bang khan anna chuti ang rama chong kan no mani chuti ang thau chu ke li ho hi kan la niya langa le thu nei na chan lu vek kan niya ham that na nei du vek kan niya chu chuan muna hian khuwa hu a har chin khop maya het mi kong a po hian thei to pa ring tu kan ni na hi kan lan ti ze hi atul mani kan saklo ne chu hi ania pa ti dang in hem anun thak ol sam na chu hi ania thalaya ko san rong bol na he thak ol sam na ber po he mun ni ania nula thalai ko thana in mang te hi a chen nu ne na inti boy ol sam na ber chu Sunday masai puan pen khamo moy ti lo lu tok pe chen noi ati chuan enge ni bi ti hal hi mai a ol lu tok ni ti boy hi wana mo hian ke ni cho boy a ol le
thudik vak lowa in chaw boy a ol em ka sayang te hian toemon ron seita sela in oi le miang amak lutuk asilam chu hian kan la lut mi mai ni chu kan ni thung kan second generation bi hring hi ani tat mai ni chu chuan party chunga thil te oma akang zela to pa chuan ani thung tu chu kan nei to thi voina hian elangin ne kan kalpui se lang ti hi ka ngai to thi na chuta chuan mi pui tling kan ni zel kan in chel zel hi tu la ni rala in tong hi politics a chuan kan mel ma berani ikal me u mai ma hi ni soi mei zel ang chu athau ber ei southern headquarters sa hian fel tak anoma kan han vek lo phone apo min thun be mai chu ti chuan ti ni min ron ti mai kha kal lo me ma kan ti ni pon e chu ti chuan ka ti lom le kha ti kha ni tia kan ti ve le mai kan ti lo ni phei chuan mamak ve kan lo ti mai ti chuan a khel mai ya voina hian he ruling fi hi zo angai ne engtine kan overcome engtine kan niang ti hi ngai to atul le me kan maba khun kala tuna hian local council le VCT kan engom sa 60% vel tuna hian kan lo thenga ta chuan ro kan rel ve don kan ro rel na ngai lo lung lo we sa phei chuan ro kan rel do thup don chuta chuan ro rel tu tur kan tam kha chuan thu le la hi tam do thip mani ama chuan mi ro rel na kan vasiat pui ve ngota tuna chuan a phong von tu kan ni to do ni chuta chuan ngai tu na kan sen hi atul ka ti ti chuan hei ka top nai don to nga da som pani khian DRDO wa water set ya tra chief guest tur kan e wangin som pani ma ken ka thlen chaw nga ya ato bera kan soi du chu ZPM hi hoi set takin ma kan dak mi mai ni zoram ta na chatur ni chuan he ZPM party ina atwar deuh dawn ani point engemaw chen chu ma kan la lelama chuan athwai na chen te po awmanga tun ma zalbu ka inti sia ka an saklai na chunga atlunga an zowa pen khat a pen ngam lawang an tia an pen lea ra turom silon tla thui mini khatiang em khachu at thu chuang lawa amor chu a hoi sen na zolbu tung achung phei azo kha to viavani pen khat pen le kher kha kan zoram history mizo history kan chui shim yan adik tak chuan kan extreme ani a ho hian kan a shim a ho kan in engeni ho dan shim hi mizo history kan ngai to hian a de thilti kan la mai chung apo chuan voina hian fing taka kan kal atul hei ka sia ZPM chuan vote zanna lamani lawa ai kal la ti top te vote lo na ni voina hian min an khum tam tak ke po ka donga ration card kan han ti fela tam tak card sena tu card vara te ero chuan lo me ni ma sela card vara tu he tak ania ma lo ta chuan an chian voina hian kan sarkar hi tam tak ta chuan an chian ani chuti chung chuan ma kan la ve zela thlai thar lei chung changa po zoramin lo hleka VCLC kan thang do na ZPM party chuan February 13 te kan thlai thar lei mai om ania nima sela zoram hian hlok na sado le moya chuwang chuanin ni som ne tangin ti kha ani ta
agriculture market price chu fluctuate nia achang asuwa ti hian nikum lama so thi kan be sei ta kha tuna chon he ti hian lo nia achang in he ti hian nia chu te chon market price chu fluctuate ni a swing ni chung zong zong chu in mu phang na nge ti chon economist tam tak po hen an lo tam tak om thin ni chung a chuan chu ti chung chuan zoram chuan zpm chuan zoram hason na turin hoi takin ke a pen zel bok ani tin kan taxable capacity tax kan pek theina tura kan din mun thir chungin ma kan la tam taka bitam takina min thin thik turin ma kan lam ek lima sala kan pe thei ani voina hian ni khata hu vapek engom zat e ti hian ni khata hu va voi khat e po hi kan pe lawa chu ti chung chuan voina hian heng te hi thil ro pui tak tia kan chok mek ani state dang te ram dang te ngai to chuan kan thil ti hi nge ni a chil zat an ti po ani lo le masala state ke ma ni le bela chuan thil ro pui tak thil hriam tak thil sa tang mai hian min so le kali chumi konga ero chuan ti hian ma kan la zelanga voina dam doi kha kan ei hi kan dam na tu ani ti chhumin voina hian helai local khom te hian chu dam doi chu ei pui turin kan som chawa chumi ro la ro chuan chu dam doi kha kan ei na chuan dam na a khen ni alo ma lim ta ka kan fe chho hun ni be seila kan tan zoram thatna tu le khobar ku na alo mang ti ring chungin voina hian kan malak sang sarkari na ma la sang po sei tur tam ko chuan mai ba seng chungin voina hian local khom te so chawani kalobe le kan MLA in kha thu tha le oi mo tak tak mai min kham sila asayang khan ani chu thil poi mo ti turin